Hello. Oh, hello. Um. Tawng hre thei em? Um. Pamana i ni em le? Maw? Pamana i ni em? Ni lo. Uai, Pamana i ni lo maw? Um. Oh. Kan hril aniang. Pamana number a ni an tia vawk tun hnai ei talh dawn an ti rawn hriat ka duh mawle. I ni lo tak tak a mi? Umm. I uang a ni lo maw ka pu? Ai uang lo teh ka ti tak tak a nia Inrinni vel ah i talh dawn leh dawn lo hriat ka duh hei kan vawk hi maw? Vawk kan vulh lo. Ai ni lovin maw? Umm. Vawk hi talh a hun tawh lut tawk a chuvang zawk chu nia. I i sat ngai lo tak tak a mi? Sat ngai nang. Paman a vawk talh a nia an tia vawk a la reng alawm in nilai nia pawh inrin nia pawh talh thin an tia zir tawp nia te chu chu nia kan rawn biak na chhan che maw? Kan lo talh mai dawn mi chuti chu. Nia talh talh paman a i i nih loh chuan ka duh lo paman a hi a rinawm ber an tia. Nghat nghat tinge i nuih paman a i nih hrim hrim. Paman. Paman a angin kan lo talh mai dawn lo. Paman a i ni lo mi paman a man a mawle. Hetia hei hreng chawt Eh, man a maw? Buan aw ang ang chi hi paman a hi hetia hum bet ang maw? Hetia i thil tlan lai vel te paman chawt ang chi pamal a ni lo paman a mawle. I ni lo mi? Ni lo. Ka awi lo a i ti i ti der aniang i uang ve deuh anih ka ring. Tun tun karah inrinni velah maw min talh sak ve thei ngem ente inti 52 ngawt a ni tawh a. Kan talh mai dawn mi chuti chu. Mai dawn mi ti lovin hei a buaithlak i vawk hei vawk dam lo phul hri tih vel a then a thi tih vel hi tunlai i thawm hi a awm mah awm a maw? A lian tham tawh si chi 52 nia. Chuvang chuan a nia min han talh sak thei chuan kan lawm lutuk ang hei. E ka fa Talh thei e. Enga? Pamana ang i pamana kher i duh chuan pamana ang deuh khan kan lo talh mai dawn lo. Pamana ang deuh lampang kha ka duh lo, pamana ngei kha ka duh sia lawm. Pamana hi vawk a la reng an tia, motor in a la mai thin an tia, chuvang chuan i number hi min pe a, ani hi a rinawm a an tia maw? A dik thlap an tih vang a nia, pamana chu i ni lo a maw? Pamana lo zawk ka ni. Pamana lo zawk, a thianpa tihna a ni. Pamana pawh ka hre lo. Ka pu i uang deuh ni, Pamana chu i ni ka ring tlat alawm. Paman. I nui hmel bawk sia Paman ti tak ve ti tak ve deuh teh. Nui lo teh Paman tak takin kan uang lo ania kan mang ang ve tak zet tawh ania tunah hian. Min ti sak theih hram chuan kan lawm dawn ania. Tih hram dan awm ngem tun kar inrinni vela momo zir tawpah te pawh hian a pawi chuang lova. Paman nui chu ngatinge nui zel. Paman. Oi min tih dan hi ka duh thei lo reng reng kei chu Paman. Man kung a ni lo mi Paman a man kung a. Paman. Kan lo talh mai dawn mi. Talh mai dawn mi la mai lo min thu takin thu tak hla takin kan sawi tawh a. Nuchang kan ni a chutiang mai mai tih tur a ni hleinem. I ti mak em ai man kung. Tih hram dan chu awm thei nge min rin ni zir tawp ni tih vel anga i sa tur te nei lawk tawh a mi. Ka tawng hi a hre thei em paman? Che. Min min sa sak thei nge in chi 52 lai ni tawh maw? Kan Talila. ang tawh ni hi. Talila. Mi mang ang mang angin kan awm tawh a ila ila tih pawh a hun tawh lo rawn kaih chat a hun tawh zawk alawm tunah te chuan paman. Kan rawn chhuak mai dawn i kai turin. Chutia uan thuang uan thua tih pawh ka ni lo paman. Man kung a chei ni lo tak zet a mi. Paman. Oi ti mak e ka te tong du paman i ka tong e se thei tira. Paman Mi chang tha duh der lo leh ngan ente maw paman tak takin maw ka ti a mang an thlak ania hei tunlai vawk hrileng hi i hre ve em? Hei vang hian ania ente a mang an thlak chu kan thenawmah phei a thi phei ur ur tawh ania ber a na. E chuti chu talh tlak pawh a ni tawh lo ang. Hei hi chu a him dam thap a maw? Kan thenawm khawveng. A i hre chiang lo ang nang pawn. A i hre chiang e, thenawm khawveng ah hi chu kan check tir alawm ve tih officer te pawh kan ko va maw, Lalroa kan ko va. A che kha engmah dam lo na i lo, engmah hi a nei lo va maw? Veti officer Lalroa an awm lo, Veti officer ka hre vek Veti alawm. officer Lalroa awm e, Khatla awm e, i hre i hre vek lo vang, Veti officer zawng zawng hriat theihna dan i nei bik lo. Mana mankung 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 Veti officer zawng zawng inti hriat theih bik anga. Ka hria lo mawle. Kan thenawmah hian pathum pali chu thi phei tawh awm aw hei Lalhriaua te vawk te pawh a thi tawh a. Than dang i vawk kha nimin tiah khan a thi bawk a kha an phum tawp teh nghal a thin a na awi ka la inat thei lutuk a chu chu kan hlauthawng ve ni tunah hian maw paman. Tun Tal tir mai rawh kan tal thiam lo. Kan tal paman ai ni lo mi. Um. Enga ti nge paman ang deuh min than. Ka ni lo ka tih kha. Mangkunga tiin i number I balance a hek mai mai. Mangkunga tiin i number hi min pe ngei sia. Pamana Mangkunga tiin i number hi min pe ngei a. Engmah tih sual a awm lovang, mi rinawm takin min pe lawm. Aw than chingin, aw than chingin Mankung hi Pamana hi hei vawk kal na hian mi rinawm lutuk a ni a, a talna veng ah te chuan hre lo an awm nang, a hrat lo thak thuk bat pawn bat sak ngai lo a ti che a, chu chu ka ring em nghal ka ti a, hmu miah lo hian maw Paman. Bat ka hmang asin. Ai mang lo i chanchin hi ka lo hre nual lo lam paman ka rin ka mi rin zawng tak i nia. I thei mai ngem paman. Hei vawiin hi thawhleh ni a nia zirtawp ni emaw inrin ni emaw min kalsak thei chuan i a ai lawmna sang zual chuang hi kan nei chuang lovang paman. Kal ila. Kal ila ila ti lo la engtin nge khaih thei ang khatiang zawng khan i sawi teh ang. Pam pam pamana angin ka rawn kal dawn lo. Pamana angin a mak e Mankung a ni lo mi Pamana Mankung a i ni ngei lo mi i number hi Mankung a tiin min hrilh a. Min enge tal sa tur i nei hnai vai mi paman ani chuan chutiang i hmu phur deuh tihna nge a nge a lei tu lampangah tunlai i hreng bawk nen ha a hral chhuah lamah lungngaihna viau i nei tihna em ni paman? Maw paman? Kan thal thei lo ang. Eng ka ti nge ni? An lei duh lo vawk tawh a, vawksa. Aw, paman en te, nang te chu a hre ber turin nia an lei duh lo ang han tih deuh tawp rilru nan min siam dawn tihna mi paman. Aw a. Mana. Mi fel tak ni khan an sawi che che van mak dawn em mi nui mi nuih sawh vel mai nu changin kan bia chi a vawk chungchangah kan hmang ang tawh a engtia mi hi nuih sawh mai mai theih zawk le ka tia ni inkhawm ngai ve lo mi paman. Paman. Date. A a hrim hrimin i dam hrim hrimin paman a ni le. Um dam e. Enge tu i tun hnaiah chuan tal tur a nei lo a mi chiang deuh chuan thu pangngai deuh sawi dun teh ang. Inrin ni kar leh hi chu kan nghah theih ta ring chiah tawh lo ka mang ang ru deuh tawh a maw. Naupang ho lah chuan deuh ka hria sin. Naupang ho lah chuan ka nu la la nghak rih ila an tia la nghak rih ila tih a ni lova hrileng hi chu a chak a mi zawng zawngin an hria a. Tin. Satal thiam rinawm deuh ka hria sin number ka rawn peng che aw. Satal thiam rinawm aw nangmah sa kan duh alawm ka thian nu in chu a nangmah hi i number min pe tawt a i i talh loh chu ka duh lo i sah kher ka duh alawm man a man kung tun kar ah in rawn kai thei mai angem le tih te i sawi fel tiang zawk a na. Kar leh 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 tih nghak thei kha kan ni tawh lo a ni. Aman. Vawk kan talh ngai lo. Vawk kan talh ngai lo. A i zep a ni lo maw? Eng eng emaw chu ka ka i hmelhriat loh te ka nih avang hianin i seh deuh ni lo maw? Paman a him a nia a him tha. Chu veti doctor Lalrova kan ko ka tih chu a check vek alawm. A lei hnuaiah a lei hnuaiah kha eng nge thar pawh temper tih emaw ni kha a va hawl lut a maw a dam engmah dam lohna pawh a nei lo Jackson pawh la ngai lo Paman a him thar pawh temper kha ti maiin ka hria lei hnuaiah hian a va hawl a a ka kha ti ang a maw an check vek a nia engmah Jackson pawh la lo dam him tha tak e vawiin te vawiin tlai chaw ei te phei chuan hmu la e enteh. Hei, kan thleng dar khai se mai anga khatiang khat tak vek a hak phei te dam lo hmel hi pu lo reng reng paman. A chaw te lah hian hau tak kuang kuang sia e, eng ani kha pi pek set an ti ni khatiang te kan ti ve lo ta eng eng nge ni tunlai chaw hming i nge ni kha tunlai a an vawk pek hun hi paman. Keini chu chaw tak hlim hi kan chhum sak a maw? Paman. Ka tawng a hre thei ang tiraw Paman? Umm. Aw, chu chaw tha chaw pangngai tak kan ti eng tunlai in chaw pek thin nge ni kha Paman hei a than dawn a an tia mi tiang chi kha kan ti ve lo a nia keini chuan hmui ang hmui pawh maw? I i hralh lang chu i sa chang e i sa rual khan a ke zi zi khan maw nang nghal ur ur ang chu chuan sawi dan hmang che pawh a ni bawk a i lei chhang chu a ngah tih te i kan hriat dan a nia maw amah hian khas te chuan tia mi khatiang kha pek tur hi ngah an tia a khas te chuan chi lampang a ngah vang hianin pamana chu a hrat thawn ngai lo vawk thi te pawh hi hrat vek ang ti khawp chuan mi i mi turu a ni an ti che alawm paman. Min tih sak ve thei nge em? I sawi tha teh ang tak min tha laiin nui reng lo la. I sam dan a awm ang em paman tak takin kan lungngai ve tawh a nih hi a lian ve ur ur tawh sia maw? Paman a ka ni lo ka tih chu. A tirah kha insawi chiang ta che, mahse Pamana tiin i number hi min pe miau a ni, Pamana i ni tho tho, Mankunga Pamana. An ti sual a ni ang. Ka va mak dawn e aw, Paman kan vawk a nia vang i talh hre a ni lo maw, a him a him dam tha. Min tihsak hram dan chu ngaihtuah mai ta che, i a zep tha zawk deuh pawhin kan tihsak ang che. Kan hmang ang ve tawh a ni hi mi khawngaih rawh. Tunge nangmah hming? Lal Lalthangi. Chutiang hming pawh ka hre lo a. Lalthangi se ngai lo ei se lo vang. Ka thiannu ni number min pe miau sia lawm Lalthangi ka nia. Tunge number chu pe che? Aw ka ka thiannu Lal Lalthanin. Taman a hi vawk talh vawk talh chang a nia chuvang chuan ani hi dawr ani hi koh rawh ani ah hi chuan hlawh chham a awm lo hrim hrim vawk thi pawh talh se thalh zo vek ang ti khawpin mi ropui a ni a ti ve che lawm. Lalthani chu tunge? Aw ka thiannu Lalthani a vawk pawisa sak tawh aniang chu hman lawk a a ni lo tawng hle chuan min tih le. Thazai nutangin kan hrilh chiah kan mang ang aw rawl a nih hi ka biakna che hi ka aw ka hi aw ka ka mang ang aw rawl a nih tawh hi. Ka hre lo hrim hrim chutiang. Ka mang a chu ti mak. Sa pawh ka talh ngai lo. Engtin mawi ti? Vawksa vawk ka talh ngai lo. Vawk ka talh ngai ka ka thian nu hi number te min pe sual an dawn le aw a zedit te hi dik lo maw ni le aw. Pamana in i si lo ka ka thian nu na he pamana number a tih min pek a zedit ah hi chuan i number sawm ania maw a kim tak bawk sia dik lohna chhan tur ka hre ti lo kan hei khat pahnih Pathum, pali, panga, paruk, pasarih, pariat, pakua, sawm. Number zedet sawm lai chu ni ve tho chiah paman. A tih sual khi ka ring lo va ni. Ani ni number hi min ti nge lawm. Paman. Paman. Mana. Man chu rilru pe teh thil dang ti pahin min biang ni lo maw? Ka dah ka dah a ni nawm. Eng ti nge? Inleng ka nei. Aw a van a ni nak deuh zingah daruk velah ka han phone liam chu aw paman aw. Lo in ngaihtuah rawh aw zing daruk vel emaw ah nga le chuan ve velah emaw ka rawn biang deuh nak tuk ah aw paman aw. Zanin ata chuan mang tha phat aw man aw. Paman le mang tha le tui tak kha ni lo muanga kan vawk te pawh i sat pung ur ur dawn nia aw. Ani aw paman aw. Ale mang tha le.